Sialton Official chhui zauna ziaktu Lalremliana Sialton Official hi Mizo tawng thawnthu tawi, short story, zingah chuan sawihlawh ber pawl leh tha pawl tak a ni a. A ziaktu Si Thuamluaia hian kum 1945 vela a ziah niin a lang a, rilru hneh thei taka a phuah thiam hi a fakawm hle. Phek 23 leka chhah ni mah se, tawngkam mawi leh zirchian tham Rilru a cham reng tur a inphum nual mai. A thawnthu sawi chhuah dan kal hmang, narration, a tha hle a, a thawnthu ruang am, plot, a tha em em bawk a ni. Tawng, language, ah pawh he thawnthu hi a hausa hle a, a changtu, character, te nun chan pawh sawisel tur vang tak a ni. Inbiakna, dialogue, ah pawh a pachhe lem lo. Heng a ziar rang chi hrang hrang zingah hian thawnthu sawi chhuah dan, narration, leh tawng, language, te hi a chung nunna a ni awm e. He thawnthu-ah hian hmangaihna thil tih theih zia te, mihring nun a khawih danglam theih zia te, nun a tihhlim theih ang bawk a, lungngaihna a thlen theih tho zia te, nupa karah hmangaihna a chhanlen theih dan chenin a lang vek a, a khaikhawm nan ti hian han sawi ila. He thawnthu-a a changtupa Selton Official sermon thupui Hmangaihna mak zia hi he thawnthu-ah hian kan hmu chiang hle a ni. Hmangaihna thawnthu sei pui puia hmangaihna lang aia a fun kim lohna a awm lovang tih theih hialin he thawnthu-ah hian hmangaihna a lang chiang kan ti thei awm e. He thawnthu-a tawngkam sawi hlawh zual deuh te lo thlur bing hmasa ila. Pakhatna, kei chuan lawn lo a, vana arsi lak ka tum a, ani erawh chuan lei lawn awm lo a zawng a ni. Sialton official khan Shillong khawpuia lehkha a zir laiin hnam dang nula hmeltha tak Dorothy a ngaizawng a, a hmangaihin a vei em em mai a. Dorothy pawh chuan a duhin a hmangaih ve ngei niin a hria a, mahse hmangaihna biah thu a hlan zo zaiah chuan chhanna mumal a hmu thei lo tlat mai. A chezia atang chuan Dorothy chuan duh vein a hria a, mahse fian riala an zawh ngial pawhin chiang taka chhanna a hmu ngai lo. Selton official ngaihdan chuan an in a hmangaih a, Dorothy-in a hmangaih ve bawk chuan an in hmangaihna chu tihpuitlin a, Pumkhata an insiamna dal thei an inkarah a awm theih a ring lo. Chuvang chuan tawngka a Dorothy i chhanna a nghak tawp mai a ni. Mahse Dorothy chuan an hnam dan te an ngaihtuahin hnam dang neih chu a chhungte leh a chipui ten an phal dawn lo tih a hre chiang hle. Pumkhata insiam thei an nih loh zia a hriat chian avangin Shelton official zawhna pawh a chhang tha ngam lo a ni. An inkara thil thleng hi Si Thuamluaia hian tawngkau cheh, phrase, thar chher chhuakin mawi takin Selton Official hi a sawi chhuah tir ta a ni. Lei leh vana arsi inkar hlat zia te, arsi lak harsat tur zia leh eng hmangin nge vana an lawn ang tih chu ngaihtuah tham fe a ni. Chutiang chiah chuan hnam hrang an nih avangin Dorothy nena an inkar chu a zau tih a hre lova, an inhmangaih phawt chuan Pumkhata insiam thei an ni emaw a ti tlat. Dorothy-in, A, Mizo nula nih theih ka van chak em? a tih pawhin a hre chhuak chuang lo. Chu tak chu ni. Kei chuan lawn lo a vanna arsi lak ka tum a, a tih chu ni. Hnam leh hnam, chi leh chi inkar zau tak kha a hre chang lo va. A arsi Dorothy ber a bula awm thei avangin inkal pawh leh hranpa a ngai tih a ngaihtuah pha lo, a tihna ni ber. Selton Official hmangaihna hi chu A mit a del a, hmangaihna lo chu thil dang a hmu thei lo a ni ber mai. Dorothy erawh chuan a chhungte leh a chipuite ngaihdan tur a ngaihtuah a, an hnam dan khirh tak te a hriat chian avangin Selton official nen chuan innei thei an ni lo. An inkar chu a zau lutuk a, han indawh zawmna tur reng a awm lo tih hre chiang a, a mangang em em a. Selton official khan A, engchen nge hetia tuilai rap anga min awm tir dawn tih hmangaihna hmingin ka zawt duh a ni, a tih meuh pawhin a chhang tha ngam lo a nih kha. A hmangaih ber chu a hnawl phal si lo, a nihna hnam hrangin a hnawl si. An inzawm theih dan han awm mai se tih vela a inngaihtuah buaina chu ani erawh chuan leilawn awm lo a zawng a ni tih hian a funkhawm ta a ni. Mihring kan nih chhung hian hmangaihna leh kan chhia leh tha hriatna hi a indo kumkhua dawn niin a lang. Selton official kha chuan a hmangaihna a dah chungnung zawk a, a Mizopuite leh chhungte ngaihdan tur leh Dorothy chhungte ngaihdan tur a ngaihtuah kual vak lo va, chu chuan a tibuai hek lo. An inhmangaih thei a, hmangaihna ah chuan inthliarna a awm ve si lo va, an inhmangaih phawt chuan a tawk. Lawn leh hranpa tur a awm a hre lo. Chu tak chu a ni, arsi lak a tum dan chu. Dorothy erawh chuan a chhia leh tha hriatna a ruai a, a chhungten an phal dawn lo tih hre chiang phawt. Chhungte tuithlar a ngam leh ngam loh a inzawt vel ngei ang. Chutah midang ngaihdan tur te, Mizo chhungkua a han lawi mai te chu a hrehawm a ngem tih te a ngaihtuah kual ni ngei tur a ni. A chhia leh tha hriatna hmanga kawng a zawn chuan a hmu zo lo. A hmangaihna in a tur bawk si. Chulai vela a buaina chu a ni. Shelton Official an leilawn awm lo a zawng a tih chu ni. He thawnthu ah hian hnam leh chi in ang lo inkar a, nula leh tlangval in hmangaihna chep zia a lang chiang hle. He thil hi khawvel mihring ten an tawn fo, an tawn reng leh an la tawn zel tur niin a lang. Chi leh chi inkar a in hmangaihna lo piang avanga chhungkhat intuithlar te, thih phah te, ram leh ram indo phah hial te pawh an lo awm tawh thin a ni. Hmangaihna hian thil ti thei hle mahse, mihring chhia leh tha hriatna hi a ngam lo fo. Mihring kan nih tlat avangin, hmangaihna in a daih loh chin pawh a awm thei a nih avangin he harsatna hi chu a awm zel dawn niin a lang. Nula leh tlangvalin hmangaihna inkarah hnam, chi, race, lo tla zepin harsatna a siam nasat zia he thawnthu ah hian kan hmu a. Chu harsatna chu Shelton Official leh Dorothy ten an hmelhriat dan chu he tawngkam tawite hian thui takin a hrilhfiah a ni. Pahnihna, Nguri ka rim tirh chuan Dorothy fo vangin December ka nih chiah loh pawhin January emaw February emaw tal chu ka ni ang, kan han innei a, Ngurpuiin min ti April ta a ni. Shelton Official khan a zirna zova Shillong a chhuahsan dawn khan Dorothy khan a chipui pasal a nei dawn tih a hre hman a, rilru na takin Mizoram lam a pan ta kha a ni a. An ramah chuan ka kir leh tawh ngai reng reng lovang, eng na vei nge ni? Tiin thinrim leh rilru na takin hun a hmang chho va, Shelton khuaah hna a hmu ta a, Nguri nen an inchhar zui ta bawk a. Nguri a rim lai chuan Dorothy a ngaih leh amah vanga a rilru na a la reh lo avangin a hlim tak tak thei lo va, Nguri pawh a hmangaih tak tak thei lo. Hmangaih tak tak lo mah se, a tul vang leh Ngurin a hmangaih vang pawh chuan niang, Nguri nen chuan an han innei ta a. Nguri chu a lo fel em kher a, a rilru na zawng zawng pawh a reh a, nawnhlui ngai tawh lovin Nguri pawh a hmangaih ve tawlh tawlh a. Fa an neih hnu phei chuan tu dang ngai bik lovin chhungkua an din chho ta zel a ni. Helaia Shelton Official nun inthlak dan hi English literature-a lar tak William Shakespeare-a drama-a Nula tawngkam, Men ah April when they u, December when they wed, tih thu thiam takin si Thuam Luaia hian a letling zawngin Shelton Official hi a hman tir ta a ni. Men ah April when they u, December when they wed tih chu mipa te chu nula an dream lai chuan an fel em em a, an han innei a, an sual an chhuah a, an khirh leh em em mai thin tihna a ni mai awm e. Sap ramah chuan thlasik hi a na em em mai a, vur a tla nasa a, a vawt em em a, Nun a hrehawm thin. Chu hun hrehawm chu thil hrehawm sawi nan an hmang thin. Misual leh hran hrehawm sawi nan an hmang thin bawk. Thlasik lai chu November thla atanga February thla thleng a ni a, December thla hi a vawh vang lai tak a ni. Chu thlasik hrehawm chu a liam a, Thal leh nipui a lo thlen hun an nghakhlelh hle thin. Lungngai suh, nipui a thaw tep tawh alawm, te an ti hial thin. Thal vang lai leh hun nuam lai ber chu April thla hi a ni a, hun nuam, nun tha leh thil nuam tehkhin nan an hmang thung thin. Chuvang chuan he tawngkau che hi Shakespeare-a hian nula leh tlangvalin hmangaihna chungchang sawi nan a rawn hmang chhuak ta a ni. He thu hi dik pawh a dik thawkhat hle. Shelton Official erawh chu hemi letling hlauh hi a ni. Nguri a rim lai chuan Dorothy avangin a rilru a la na a. A thinlung atangin a hmangaih ber Dorothy chu a la paih tak tak thei bawk si lo. A hmangaih ber chu nei thei lo mah se, midang neihsanna tur thinlung ruak a la nei lo a ni ber. A rilru a chhia leh tha hriatna chuan ngaihzawng dang nei a, rim te chu rem ti mah se, a thinlung erawh chuan a pawm thei lo va. A thinlunga midang hmangaih theihna kha Dorothy-in a la luah tlat a ni. Mihring pangngai ve ta chu nupui neih hun a ni ve tawh bawk si. Chutih laiin Ngurin a lo hmangaih ve bawk nen rilru hmin lo deuhin a rim thin ni ngei tur a ni. Chumi sawi chhuah nan chuan hun hreawm leh nun hrawn hreawm sawi nana an hman December chu a ni ve mai angem tiin a ngaihtuah a. A nih loh pawhin midangin nula an rim laia an nun nelawm chu a pawl pha lo hrim hrim a. Hrawn nuam lo leh nelawm lo deuh a nih tho ringin January emaw February emaw chu a nih tho a rin thu a sawi chhuahna a ni. Mihring pangngai ve ta chu nupui neih hun tak a lo ni ve tawh a. A dinhmunin a lo zir ve tawh bawk nen, rilru khingbai deuha a rim chung pawhin Nguri'n a lo hmangaih ve em em bawk nen an innei ta nge nge a. Nguri chu a lo fel em kher a, a pasal chu a hmangaih zual zel a. A inpe zoin a tilawm thiam hle a, chuvang chuan Shelton Official thinlung pawh a lo hmin ve ta a ni. A thinlung ruak lo Dorothy-in a la luah then reng chu Nguri chuan a luah khat ta vek a. Nguri chu a hmangaih ve ta hle a, a thinlung zawng zawng pein Nguri lakah pawh hran nuam leh nelawm a lo ni chho ta zawk a. Chu a nungchang chu tlangvalin nula an rim laia an nungchang kha a lo ni ta zawk a. Hun nuam leh nun tha leh fel sawi nana an hman April chu ni ta zawkin a inhria a ni. Chu chu ama thawh chhuah a ni miah lo. A nupui Nguri hmangaihna leh felna a ni tlat. An inngaihzawn laiin Nguri tan inhawng zau vak lo mah se, Nguri chuan a duh tlat a. An han innei a, hmangaihna in a chawm zui a. Chu chuan Shelton Official thinlung chu a ti thianghlimin Nguri hmangaihna tak tak a neih tir ve ta a ni. Chuvang chuan a nupui vanga April thla ang ni thei ta a ni tih hre chiangin Ngurpuiin min ti April ta a ni a ti ta a ni. Helai thu hi mihring nunah a thleng dik tam hle in a lang. Nula leh tlangvalin hmangaih tak tak te hi an innei thei kher lo. Hmangaih hmasak ber first love hi Thinlungah a tla na ber a, an nun a sawi nghing nasa ber a, an thinlungah cham tawp hlei thei lo bawk. Hmangaih hmasak ber neih theih loh avanga nupui pasal nei lo hlen ta pawh sawi tur an awm nual mai. Midang an nei a nih pawhin Shelton Official anga rilru hmin lo deuha nei an thahnem hle awm e. Mizo tawngkau chiah pawh Tleirawl chhuahpui ngat chu an tar hnu pawhin an an tel a la lian bik an ti thin. Chumi awmzia chu an tleirawl chhuah a inngaizawng te chu innei lovin nupui pasal dang nei mah sela an tar hnu thlengin an la induhsak thin tihna a ni. Chutih laiin hmangaih hmasak ber nei chu mi tlem te chauh an awm niin a lang si. An hmangaih hmasak ber an neih theih loh avanga rilru na tak Midang a neih tak avanga inchhir ta lo, hlim zawk nia inngai hi an kuh ṭel ṭul awm asin. Tin, rilru hmin lo deuha nupui pasal nei, an neih hnua hlim ta zawk pawh mi tam tak an awm. Chuvangin Ngurpuiin min ti April ta a ni tih ṭawngkam ang hmang thei hi an ṭhahnem hle. Mihring nuna bet tlat a nih miau avangin. Tin, nupa nunin hmangaihna a hrin theih zia a lo lang bawk a. Hei hi mihring nuna thil awm reng leh la awm zel tur a ni awm e. Nupa tam tak hi an inneih hmaa inhmangaih lem lo, nupa an nih hnua inhmangaih chawp an ni a. An dam dun rei phei chuan an inhmangaih tawlh tawlh an ti leh nghal. Hetianga mihring nuna thil thleng thin, midang hman ngaih loh taka Shakespeare-a tawngkam letlinga Shelton Official thiam taka sawi chhuah tirtu Si Thuam Luai hi a themthiam tih loh rual a ni awm lo ve. A sawi chhuah nalh em avang hian he thawnthu pawh hi a hlut phah kan ti thei awm e. Pathumna, Ka pa kal zel rawh. Shelton Official kha Odiana Hotel-a a room-a chanchinbu Shillong Times hlui a chhiar avangin a nun hlui a chhui kir ta vak kha a ni a. Shillong Times-a Dorothy te nufa chan chhiat zia lang leh Dorothy ngeiin an inngaihzawn laia Shelton Official tawngkam a chhuah a hmu a. Chuvang chuan Shillong-a a awm lai leh Dorothy nena an inngaihzawn dan zawng zawng A thinlung a thi tawh chu kaihthawhin a lo awm leh ta a. Dorothy te nufa a khawngaihna chu khawngaihna naran a ni lo tawp mai. Dorothy a hmangaihna chu a lo inlar leh a. A nupui fanau te pawh ngaihtuah chang tawh lovin Dorothy ringawt a ngaihtuah ta a. A nupui fanau ten an thlem an thlem chung pawhin a ngaihsak duh lova a leng chhuak a. Zolawn khua a hmeithai pakhat inah zu a in ta nghek mai a, chat thla kawpin zu a in a. Zan dar hnih velah chuan Odiana Hotel a kan tak avangin an kai tho ta kha a ni a. A nupui leh a fate pahnih an thi a, amah pawh rui chunga a nupui fanaute chhan a tumna lamah thilo a ruangin a chhuak a. Amah an nghah avangin hotel khawn var timit lova an mut avanga hotel chu kang ta anga ngaih a ni a. Amah avanga a nupui fanaute an thi chu a tuar em em a, amah chu an thih ai thih theih te a chak a. A hna pawh zawm thei loin a rilru a buai a, ni hnih chhung ni khaw hre lova lum khawpa a kan ve avangin a taksa pawh a chak lo hrim hrim a, an ban ta nghe nghe a. Awm ngaihna a hre lova, a awmna ngaiah a awm rei theih bawk si lo. Mizoram khaw hrang hrang a fang kual ta kha a ni a. A vah kual rengna chhan pakhat chu a fanu Mami aw a hre thin a, a fanu chuan, Ka pa, kal zel rawh, ti thin a, a hriat thin vang a ni. Sialton Official hi mahni thinlung kawma inngaihtuah ngut ngut mi ni ngeiin a lang. A ngaihzawng hlui a ngaihtuah nasat avanga thil pawi thleng ta kha a ni a. Tunah chuan a nupui fanaute a ngaihtuah a, amah avanga thi niin a ngai bawk si. A rilru dam theih lo chuan a thinlung a kawm leh nasa a. Chutia thinlung kawma a inngaihtuah reng avang chuan a fanu aw hre thinin a inhria niin a lang. A thinlungah chuan a fanu chuan, Ka pa kal zel rawh, ti thinin a hria a. Chuvang chuan a rilru a nuam lo lehzual a. A fanu chuan thiam loh a chantir ni tein a hria a. A fanu chuan a la ngaidam thei lo niin a hria a, Mami, min la ngaidam na nge? a ti hial a ni. Chuvang chuan a awm hle hle thei lo va, a zin kual ta reng mai a ni. Mizoram dung leh vang a fang chhuak tawh ang tih tur hial a, a zin kual hnuah a nupui fanaute an phumna khua, Zolawn khua a lo thleng ta a. Zolawn khawlal leh khawtlang tanpuina in a nupui fanau te lung chu tha takin a phun ta a. Tum khat chu a nupui fanau te thlan bula a va kal leh tumin a fanu aw a hre ngai tawh lo tih a hre chhuak ta a. Chutah chuan a nupui fanau te chuan an thlan bul hnaia awm atan an duh a nih a ring ta a. Zolawn khua inbenbel a tum nghet ta a ni. Zolawn khuaah chuan zirtirtu lian berah a chang ta a. Sialton official hi a thinlungin a nun a kaihruai nasa hle niin a lang. Mi ngaihdan tur leh mawi leh mawi lo a zawng lem lo va, a thinlunga lian apiang chu a ti lang nghal zel mai a ni. Dorothy a ngaihzawn lai pawhin tuma mitmei a veng lo va, a thinlunga lian ber hmangaihna chuan a nun a hruai tawp mai a. A nupui fanaute an thih vek takah chuan tuma mitmei veng lovin a nupui fanaute a hmangaih zia leh an thihna a tawrh nasat zia chu a ti lang leh mai a. Mi a ang maiin a vak a vak a, tumah dang ngaihtuah lovin a nupui fanaute chauh a ngaihtuah a ni ber mai. A pawisa khawlsa hmang zo vek khawpin kum hnih lai a vak vai a ni. Hengte hi a bu chhung thua tawngkam sawi hlawh deuh te chu an ni a, he thawnthu thlirna hi tlem tein han chhunzawm leh teh ang. Hmangaihna mit del nawn leh del ve lo. Mizote tawngkau chhiah chuan hmangaihna mit del tih te, hmangaihna chu a mit a del tih te a awm a. Hemi awmzia chu mi kan hmangaih tawh chuan amah kan duh lohna tur thil dang kha kan ngaihtuah pha tawh lo. A that lohna te, a tlin lohna te kha kan hmangaihna chuan a khuh zo a, hmangaihna in a tin zawn awm dun a, pumkhata insiamna dal theih dang kan hmu thei lo a ni. Nula leh tlangval in hmangaihna chauh pawh a ni kher awm lo ve. Kan tu leh fa te, kan thisen zawmpui dang te, kan hmangaihna avang pawh hian an nihna dik tak, A bikin an that lohna lai kan hmu tha thei lo thin. An that lohna te, an tlin lohna te hmu mai ila, hmangaihna chuan a hliah khuh a, kan hmu kim thei lo thin a ni. Hetianga kan chhut chuan Shelton Official hmangaihna hi chu a mit a del chiang ngei mai. Shelton Official hi hmangaihnaah a mit a del kan ti thei bawk ang. Dorothy a hmangaih em em kha a that lohna lai a hmu lo va, an inkarah chi leh chi inthliarna zau tak awm pawh a hmu thei lo ni. Dorothy nen chuan an inhmangaih tawn phawt chuan an innei thei turah a ngai a. A theih loh tih Dorothy-i khan a hre chiang hle thung. A hnua a ngaihtuah leh chuan a inhre chhuak a, lawn loa vana arsi lak ka tum a inti ta nghe nghe a nih kha. He a mitdelna hi chu mi tam tak chungah pawh thleng ve thin a ni a, hriatthiam theih tak a ni. Mahse Sialton official hmangaihna mit hi a del nawn kan ti dawn nge? A inhriat chhuahnaah khan a mit a la var tel lo a ni ang. Ngurpuiin min ti April ta a tih hnu, nupui fanau te nen hlim taka an awm hnu pawhin Dorothy chanchin khawngaihthlak tak a hriat khan khaw hmu lo khawpin a buai leh a nih kha. Dorothy a hmangaihna chu a lo inlar leh a, a harsatna sukiang turin hmun hla taka awm a ni si. A rilru hahin a nupui fanaute a be tha duh lo va, be tha duh lo mai ni lovin a lensan ta daih a, zu a inphah ta a. Amah avangin a nupui fanaute an thih phah ta a nih kha. A chhia leh tha hriatna fim tak hmang chu ni se, hmun hla taka awm na na na, eng harsatna pawh tawk se, Tanpuia duh a nih pawhin khatianga buai kher kha thil tul lo tak a ni tih a hre ve ngei ang. Heng zawng zawng avang hian Selton Official hmangaihna hi chu a mit a del chiang hle a, hmangaihna ril thuk leh mak kan ti thei awm e. Dorothy erawh hi chu a hmangaihna mit hi a del ve lo niin a lang. Selton Official kha hmangaih hle mah se, an hnam dan avangin nei thei dawnin a inhre lo va, Selton Official hmangaihna pawh a chhang let ngam lo a ni. A tawp lamah phei chuan a hmu tha duh lo hial a nih kha. Innei thei lo tur chu inthen law law thain a hria a. Selton Official hmangaihna erawh hnial fithlak thak a hreh hle a, a bula awm chang pawh a nei ve chauh a ni. Nguri hmangaihna pawh hi a fimin a hmu fiah thawkhat niin a lang. Selton Official kha an khaw sawrkar hnathawk lian a ni ngei ang a, dam chhung khawsak ngaihtuahin a lo ngaizawng ve a nih hmel hle. Chuti pawh ni lo se, hmangaihna mitdel a neihna awm reng reng a lang ve lo a ni. Selton Official khan a rim lai khan Dorothy a la hmangaih reng a ni tih tilang a, neih la tum chal anga a insawi a nih ngawt loh chuan. He thawnthu atang hi chuan hmangaihnaah hian hmeichhia aiin mipa te hi an lut thukin hmangaihna an ngah zawk tihna a ni thei mai lo maw? Selna an ka. Selton Official hi thawnthu tha tak a nih rualin siam that atana tha chu a awm ve nual mai. A changtupa hero hi a hming a awm lova, a nihna a koh tawp a ni a, a hming awm atan a tha hle. A hming a awm loh chuan a changtupa nun, character, zirin a buaithlak mai bakah midang a hruai dik lo thei tlatin a lang. Hetiang a ziah hi a thawnthu kal hmang lo deuh a. College zirlai siamtu hmasa te phei chuan essay huangah an khung nghe nghe a ni. First person-a thawnthu ziaktu thar an lo piang zel dawn a, a changtu ber hero hming a awm loh chuan a nihna a koh theih a ni si lo. A ziaktu hming a pu mai dawn nge? A ziaktu hmeichhia a nih bawk si chuan a buaithlak dawn tlat. Chutiang chu kei ngei pawh hian ka hmu tawh tlat. Sialton Official hi chu a nihna in a koh theih a, a ziaawm deuh a. Mahse, midang la ziak zel tur ten an entawn a hlauhawm deuh a ni. Sialton Official thawnthu ah hian tawngkam ulh deuh hlek a awm nual mai. Hmangaih em em hnena lehkha thawn thei hlawl si lo ziak a ang ber tih te, pheikhawk sen leh var a chawi anga tih te hi siam that deuh ni se a that hmel hle. He thawnthu ah hian Tin, tih thumal hi a tam mah mah niin a lang bawk. A thawnthu ruang am plot hi a thu a sei ang huin a tawi mah mah. A changtupa tawngkam a inngaihtuahna a tam mah mah. Chan tur ni ta se, a changtupa kha amah chauha a inngaihtuah vung vung reng a ngai dawn a, a hmuhnawm dawn loh tlat a, siam that deuh atan a duhawm hle. Selton Official chhui zauna chu kan lo chhiar zo leh ta a, thu dang rawn dah leh thuai kan tum ang a, min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia.